JL Quotes channel thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Awle, tun thum atan chuan i kawppui aia midang i ngaihsak zawk khan i kawppui kha rilru nain a lu ngai thin asin. Inchhungkhura i inhrosak kuk kuk khan i nupui fanaute khan mipa an awt thin asin. I hlimna chauh ngaihtuah hun i hman lai khan i nupui fanaute khan phen tur nei lovin thlaphang takin hun an hmang thin asin. Ka thian, i kawppui aia hmeltha i hmu a ni mai thei, mahse, i kawppui aia i tan a hlu erawh i hmu ngai lo vang. Midang chhungkaw zingah va cheng ve chhin la, in chhungkaw hlut zia i hrefiah tulh tulh mai ang. Chuvangin, i chhungkua ti lungngaitu ni lovin Pathian hnena hruaitu nih tum zawk ta che. Genesis bung 45 na chuan heti hian kan hmu a. In chhungte chu hruai ula, ka hnenah hian lo kal rawh u, tichuan thil tha te hi ka pe ang che u a, he rama thil awm tha ber te hi in ei dawn nia a tih kha kan hre reng thin dawn nia. Mifing tawngkam chhuak chu natna thawi dam nan a hman tlak a, mi mawl tawngka chhuak erawh chu hmelma siam nan bak a tlak ngai loh. Thufingte bung 26 ah chuan heti hian kan hmuh kha. Mi a leh mi vei vak ruai thin chu thal kah thiam mi hliam thin tu ang hi a ni tih hi kan vawng reng dawn nia. Ek nei ve lo ang maiin kan leng a, mahse kan lo nei ve reng si. Kan sualna inthup pholana a awm ve lo avang maiin tha intihna tlangah kan ding a. Chu chuan sual pholana awmte min diriam tir a, tui hleuh thiam bik der si lo khan tui hleuh thiam lo tui a tla tal buai lai vau kam atangin kan lo nuih zat a, kan dinna tlang lah min ve thei lo ang maiin kan ngai a, mahse a min a hlauhthawn awmzia kan hmuh hmaih mai mai zawk a lo ni reng si. Sual langsar kan buaipui a, mahse, Kohhrana kan rawngbawlna pawh min ti thuan awp lotu sual kan pai erawh kan ngaihthah leh tlat si. Rom bung sawm pakhatah chuan heti hian kan hmuh kha, Zar dangte lakah chuan inchhuang suh, inchhuang mah la nang a zung chawmtu i ni lova, a zung chu a chawmtu che a ni zawk e a tih hi uluk takin kan ngaihtuah nawn fo thin dawn nia. I chhungkua kha nuam lo i ti viau maw? Nangman zir phawt la, a nuam mai ang. Chhungkaw hlim tak leh nuam tak i nei thei, chumi tur chuan nangmah kha i pawimawh ber asin. Mite i chunga tha tura i duh chuan nangman that chhuah hmasa phawt la, i hlimna thlentu ni tura i duh chuan an hlimna thlentu ni hmasa fo thin ang che. An tan malsawmna ni la, i tan malsawmna an ni ngei ang. Rom bung sawmah chuan, Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan thil tha chanchin lawmawm thlentute kan ni ve fo dawn nia. Kan vanduai lai ber pawh hian malsawmna kan dawn te hi a la tam zawk tho va. Kan lungngaih lai ber pawhin lawmna tur chhiar sen loh a lo awm reng thin. Ka thian. I mittui avangin Pathian thatna hmuh hmaih ngai suh. Psalm number 31 naah chuan, Aw i thatna, nangmah ṭihtute tana i khawl khawm chu a va ropui em! Mihring fate mit hmuhah nangmaha rinna nghat te tana i tihsak chu a tih kha. Harsatna i tawh laiin, Pathian ka lamah a ṭang lo em ni tiin ngaihtuah ngai suh. Pathian lamah ka ṭang em tih ngaihtuah zawk ṭhin rawh. Chronicles pahnihna bung 15 ah chuan a lama in ṭan chhung zawng Lalpa chu in lamah a ṭang a, amah in zawn chuan in hmu ang a, amah in hawisan chuan a ni pawhin a hawisan ang che u a tih hi kan vawng reng ang a, Pathian hawisan nih kan duh loh chuan keini pawhin Pathian lam kan hawi tlat a ngai a ni tih hi kan vawn reng a pawimawh. Ringtu, vanram pana kal inti ve si, a nuna Pathian biakna, Maicham mei a mih loh nana chhawm nung ngai lo chu zan thim hnuaia eng te lova lui khawk rawk tak zawh tum ang chauh a ni. Thufingte bungrukah chuan thupek chu khawnvar a ni a, dan chu eng a ni si a, tin, zirtirna zilhhauna chu nunna kawng a ni a tih hi kan vawng reng dawn nia. Zak miah lova i rui thlek bak bak lai khan I nu leh pa te chu zah avangin an lo kim ki chawi chawi thin asin. I chhungte ngaihsak lek lova nuam i tawl lai khan Khawi hmunah nge a awm ang le? Tih ngaihtuah reng rengin i nu leh pa mu thei lovin an lo awm thin asin. I nu leh pa i an khum buan buan lai khan thla kaw chhung pai che a, hnute tuia chawm sei liantu che leh i bana kaia kal zirtir tur che mittui i luan chhuah tir thin asin. I chhungte aia rohlu i ngaihsak zawk khan i tluk pawh a kai tho thin tu che leh i seilen hun ngakhlel taka thlir thin tu che beiseina tih bo sakin beidawnna ruamah i nawr lut thin asin. Ka thian, i nu leh pa nun kha i nakin nun tur a ni tih theihnghilh ngai suh. I turah ngei chu nangman i la seng leh ngei ngei dawn a nia. Chuvangin i nu leh pa mittui ko chhuaktu nih tum lo hram thin ang che.